Buaipui tak a ni hei Mizo pa ang mai hei a thukin hi eng lam pang nge ni dawn ni hei flag sen hei a keno bawk a tihian kawr sen a ha bawk a lukhum parh nen hei a pui khawp mai hei happy rally holy spirit a tia maw. Peace Rally Holy Spirit a nia a va pui ve hei. Aw nia thukin te kha kan zawh chak deuh che khai nia hei a ropui hle mai tun hun hmawr tawh takah mai hianin tiang hianin buaipui hi ngai tawh maw hei aw i tihna chin a rei tawh em. Mi in thu ken an nei theuh a, Lalpan thu min ken tir a hi a thikna a reh a, a hmangaihna tar lang tur a ni. Chutia nih chuan Lalpa mihring hi enge kan nihna tia ka zawh chuan Lalpan ti hian min hrilh a, Mihring hi sualpa ni lovin thafa in ni, chu thu chi sawi tur a ni tiin min hrilh a, chumi thu chu ka thu fehpui ber a ni. Pathian fate kan ni, kan roruah turah thahnem kan ngaih nan inralrinna thu ka tlangau pawi thin. Chu chuan hi a ni, Inralring rawh u, inralring rawh u, inralring rawh u, inralring rawh u, Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e, Lalpa ni a lo thleng e. Ni ropui tak mai leh rapthlak tak mai chu Zawlnei te nan sawi, Zawlnei Daniela pawhin a sawi, Lal Isua Krista pawhin a sawi. Chawng ni ah chuan rai te leh nau naupang te chung chu hrikan tia an sawi kha, lo thleng tur an sawi kha a lo thleng ta. In ralring ula, in puah chah rawh u. In ralrinna atana tha ber chu ngaihdam a ni. Lal Isua Krista hmingin lo inngaidam rawh u, mahni leh mahni thil sual ti lo turin, thil tha ti turin remna zawngin a umin um rawh u. Inka a thuchhuak chu khawngaihna tel tia ang ang lo ni rawh se. Mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Sual anga lang lakah chuan lo inchhiar fihlim rawh u. Sual anga lang che ngei kan tih chuan kan tu kan fate hnenah, Mama, Mami, khang kha chu ti suh u, a tha lo a ni, tia kan sawi zawng zawng hi sual angin a lang a ni. Mipa chu mipa angin lo awm se la, mipa thawmhnaw lo inbel rawh se. Hmeichhia chu hmeichhia angin lo awm se la, Hmeichhe silhfen lo inbel rawh se, ropuina inhleh sum chin hi lo bansan tawh rawh u. Chung chu min tirtu Lal Isua Krista hmingin ka sawi a ni. A ngaithla a zawma ringa pawm apiang chu hnenah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim malsawmna en hla chungah awm theuh rawh se. Amen. A thufehpui kha kan sawi nawn leh ang. Mihring hi sual fa ni loin tha fa an ni. An nihna dik tak enkawl turin thil sual ti loin thil tha i ti ang u. Lal Isua Krista chu ropui rawh se. Hallelujah. Amen. Min hmangaih a, min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista chu ropui rawh se. Hallelujah Amen Engkim engkim ti theitu thuneihna zawng zawng neitu Pa ropuina ding lama a lo chhuk thawhna thu ka tuahna roreltu Lalengtua Krista chu ropui lo se Hallelujah Amen Lalpa leh Thlarau chuan malsawmin hruaiin awmpui thei rawh se Amen. Amen. Hla ka sak tir thin a, hei hi lungngaihna ata thlamuanna mipuiina kan neih theih nan a ni. Umm ropui hle mai. Chuan ka pu i hming te min hrilh thei em? Ka hming hi dan tlangpuiin ka thang a, pu kapa min ti mai a, amaherawh chu Lalpan hming thar min pe a, Amen El Shaddai Ralkap thanga Thlarau Thianghlim Lal Isua Krista ni teh ka ni. El Shaddai tih kha a awm zia nge niang aw. El Shaddai tih tak maia chu engkim ti thei. E e e aw engkim ti thei ah khan hming a lo vuah ta a ni maw? A ropui hle mai. Hei i au thin tih ka hria kei chu khual khua atanga rawn kal ka nia i thianpa bulah ka cham a. E ka ka cham chhung hianin ka hmu ve hman ang em aw ka ti hei Pathianin hun remchang tak mai rawn siam a. Aw ti hianin ka inhmuh theih hi a lawmawm hle mai a ropui. Chutia a nih chuan hun dang daih a i kal dawn si a. Aw. Lal tawngtaina kan sawi thin. Aw. I duh zawng vana min an tih angin leia min ti rawh se tih hi he leia mi Pa Pathianin mihring tana chakna thahrui Thlarau Thianghlim min Thlarau min pek a i, Thlarau Thianghlim tanpuina a chakna thahrui laiin Diabola leh a pawlte khawvela paihthla ka awm hi meidila um liam turin Lalpa chuan a mite a hriattir a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Aw.